Aithangvunga Bung-9 kap ki matan iro ral achita hle mai bung zung nu thloi ro moi rim tura kal achul thei si lo ama po in bung zung khwa hian thansang anen abial nu rimin an local dun fo to china tin he khwa hian apu ten omboka wangin a inti khotwal mi ve hle to nge ani tuna ero an khoni chuanin mel mak ta si a apu te po in film khur turin an shil ngun to hle ani romoi po in a hlo thon pui theile mai china ukim hetingot chuan van doi hunala om nge yang kan khoni in kar chatma chu in muto lovila chalo mo ati chuak hialani ani kap ki mala chuan engtika ma kan lalte hi anin rem hleilonge hetia ron rim fo chengai lo tur hian in ruve mayang meang thansang ate tlan na lama kan tlan ve mai do na lom ati a romoi chu aril ru boy ve kher mai nu thloya kara chu titaka ama du tuan lo om ve chu alom ru em box si kap ki ma chu aphu lo hlia ina in shia a tlan dun ve mai po chu adu ve tarum ruma ma se khodanga han tlan dai chu thaberina shelova kap ki ma hne na chuan ukim zui ho chi hi ka she hau lawasin lo tlan dun ta po ni la hmun dang pan kher lovin in khwa nge min shwai zok don lovem ni ati chuan kap ki ma chuan ka du dan zok takania lom ka hlo thon pui wang chau chi a hmun danga tlan rot kania lom kan din hmun la he ti hi ni a palai han in tir na chi la ani to mal si lo in ruk mai hi kong chun chu ni si a ati a romoi po chuan dik ati hle maya palai ron tir po ni se tun ang an khoni boruak thatlo lai te hi chuan in rem chu thil har satak ani don si a in ruk tir mai lo chuan kap ki matan van doi pal a hlo om box si nen chumi zan chuan kap ki mate kholam pana tlan dun chu an tum rudun ta ani leng hon arpo akhwang thlai to a kap ki ma chu bung zung kho ko chwa chuan a thuwang wang to a romoi chu ron kal har ati hle to ani a chung ten an lo shia nge har sat na danga nei ta zok chutia alo in ngai to boy hle lai chuan romoi po chu aron lang ve ta hlola kap ki ma chuan a pan ngal wata an han in pom dun vonga romoi chuan ukim heile I mu angin za po don zo lavin karon zui don chi ani a min lo ti der mai ti ani chuan katan dam po thlak hlel om to don mi alavania ati a kap ki ma chuan eng aya chuan nge mo ka han ti der ngotang cheni ka du zia che hi ka tilang tam tok hle to lovem ni ati a romoi chuan a chang lova an in mel dun wanga chuta kap ki ma chuan ti ro le ikal thwai zok ti ang min ron zui hlau da ange ati a ti chuan do chhum kholam pan chuan an in zui dun ta naka an kal chak boka tuk chuan ei don che pin do chhum khokot chwa chu an thleng ta hlol maya lungdo a chuan an han thu thlan dai te a kal an siam le don cha ti chuan silai heron puak ta thua ya romoi chu a che ngal thota chuta le ya chuan a thlu ngal noka rang takin kap ki ma chuan ava boy som ngal fata ma se a hmangai romoi chu chantlak alo om to hau lo mai le silai mu khan alung taka alo versia mai si a ka po chon lovina boral ngal ani chu kap ki ma chuan avatuar thiam lo em thinrim takin silai ron rik na lam chu a han ena ma se tu ma reng mu tur an lo om hau lo maya chuti ni se tu ka nge ni ta ang romoi chung te chuan ama tha an pu nge om si a engtia ti tur nge po shelovin ril rubai tak chuan a hmanga romoi nun na nei to mi lo chu akwa tangot ngota chutia rei fe a thutnu chuan mishing tong thom hi a han chia a hoi chuak ngal wata pasal tha lai orale lai ba ta te nge mai kha silai puchungin han lo kalme khi ani a anni po chuan kap ki ma chuan ron mu ve ngal thuaya an ding deuh chuta rang takin kap ki ma omna lampan chuan tlan ti hian an ron pan ngala pasal tha lai ora chuan
khai kima engti ziange ni ta thil ziamin han chil fiate atia kap kima thinrim lu tuk chu a in se ru cheu maya chuta thinrim in sum ti hriat ngoi hian thil thlen dan chu a han soi ta a lai orate pani chu anin mel dun soka nichin mai khan khochung lampana rota taron tlan ho lai kha an tok tlatani ma se fin fiana engma an nei lawa wangin kap ki ma hne na chuan an soi chuak tu lawa soi chuak vai se chuan kap ki ma thin rim khom mu to lo hian eng kho soi set lovin rota ta chu ama chon du mai don ani ti po an hre chiang em ani romoi ruang chu engtia ti tur nge nyang ti in an soi ho naka chuti lai tak chuan lungdo lampan chuan tu te emo hi an ron kala lai ora chuan a han en chianga khai kan lalpa te ni tlat mai ka ti engan ron ti don chu ni mo ati a lai ba ta chuan rin dan chu ka nei ilo ngak phot mai te ang u eng kan ti man to chuang si lo ati a lalpa savunga te po chu an ron thleng chop chil hi ani ngal maya upa ho ba ka rota ta te thian za ho somral zet hian an ron zui boka silai an keng far nge ani savunga chuan thinrim mel tak mai hian kap ki ma chu kokin ka khwa hian nula heti za hian oma chuti chung chuan kan leido khwa ami ber kher iron shwai ho amo minwa poisa lo ve ati ngal tun tu na kap ki ma thinrim lu tuk chu a che phut mayang ti lavin lai ora chuan amit mei ru renga rota ta te ho hian eng thile mo tak ti tum an ne ani nge yang an ron inral rin dana te reng hian savunga bok chuan inu pui ruang nen khan bung zung khwa chu wapan le ang che ka khwa le tuya omatan po ka du nek to lawa che a han ti le a hoi po ron hoi le to lovin kholam pan bok chuan an kir le ngal nala lai ora chu a han thodeu ko ka awazia lo chin tak em o eng han ti theila kan nei bok si lawa kima engril ru ngei putak ti in kap ki ma chu han zota kap ki ma chuan kan lalpa khan engkim asoi chiang to khle ani lom ni katan he khwa hian hmun a om to si lo chuan bung zung khwa kalu mai angai don ani hi khoi hmun po ni se katan a lo om da nain ang reng thove ati a lai ba ta chuan nangma mai chuan kal lave a tiro lai or kan chan pa hi bung zung thlengi va thla te ang miang ati a lai or po chuan ni tu ke a tiro kima kan va thla ang che alo ti ve ngara kap kim po chuan alo hnial shan pa lem lo boka ti chuan an pathum chuan romoi ruang zon chung chuan bung zung kholam pan chuan an kalta a an kal chak boka zanje ei hun om vela bung zung kho ko chwa chu an thleng hlola an khwa chu kulin an lo hung vek to ba ka ralven buk chazet zit mai an lo sathar thlo maya lai ora chuan han thlir wanga lu chwa chu a hu phur om du hle in a sha hetia lungdo a an om lai hi ralven buk atangin an ron hmu a tlangwal enge moza thi pasal tha mang chin a hovin an ron thok chwa ka lai ora tebul an ron thlen ma deuh hlek chuan an ding chat hloma kho khat pasal tha ve chu hriat po an lo in chedun nangiang mai mang china chuan kha tunge nin ron zon kha ati a lai ora chuan romoi ruang ani hi a han ti ngal tol maya chu vele bung zung tlangwal ho chuan che than tho ngal mai hi an tuma ma se mang china chuan alo khap wata lai ora tilam en chung chuan engti ziange ni ta ni zana pasala ni in kan lo che box si a thil om ziamin han shil fia te u ati a kap ki makha ron tong chuak ta a romoi ne na an kholam pana an tlan dun dan le kot chua an chol khomwan thu te kal an siam le don chia ti a silai ri a sha thu le chumi ruala romoi chunga thil thleng te chu akim chang thei ang berin han soita a athu soilai amit meng phubalak chak na akhat ti shat fashion mai mutu tan chuan dot a soila uzia chu achiang mai ome
mang china chuan tlangwal poi ka ti pui hle mai che engpo ni se ro moi thattu hi chu kan la zong munge yang a han ti a ama vek chuan anaw te chu enin tu emo ber kha khwa a han kir le ta ula kan lalpa hne na thil om dan hi han shilang cheu tin ro moi chung te hne na po in zwal ko ngal don nia a han ti a chu vele tlangwal pathum chu in tiam rual ang shimin kholam pan chuan tlan ta vata lai ora chuan thil pakhat han soilok ka du e hei kap ki mahi kan lalpa ina hnot chua ka hun enge moti chung chu in khwa le tui anga lo en turin ka ngen chewani ati a mang china chuan keini hi chuan kan hnial than pa hau lova ma se kan lalpa thutluk na ang ani mai in khwa chu in lungrual vak lawem ni ti in han zot zui nga la lai ora chuan kan lalpa ro rel dana alai lo lutuka keini ang mi chetan chuan a she omani bere a han ti chara mang china chuan chuti chu kan kholama ron pe mai ula kan vati ve o a han ti fiama lai ora chuan kan ron pem lawang ti po soi har khop mai ati a mang china chuan in ron pem du phot chuan kan lalpa po alom ngotin karing ati a chuti lai chuan mi chen khathi an lampan chuan an ron kaldum tuma roza minu chu a fanu ruang bo me vin a tap rong ronga kap ki matan chuan mu a she om du nge mai mang china chuan thil om dan chu atlang pui zor zorin a han soya ti chuan roza mi ruang chu kho chung lama zonin an lalpa thu angin chu mi zan la la a phum ngal turin an in buat sai ta chu ka bung zung kholal ina chuan pasal tha lai ora te chu an thu thap hloma lai ora chuan lalpa hei kan naw hi equal tuya om turin aron pan chut che ani a ilo pom sham kan be se ani ati a lal rivunga chuan ole a tha alom tlangwal thamuang takin om to ang che ro moi phuba po kan lange yang ti katiama che a han ti chara kap ki ma chuan lalpa kalom lutuke equal tuirin om takni katumange ati a zan rei tak thlengin thil om dan an soi hova kap ki ma chung te po va shwai dan tur an soi fel ta vek mai ani lai oraten do chhum khwa an thlen le atanga atuk thum na om vela an lalpa shat mi alavin aruk te in kap ki ma chung te chubung zung khwa an pem ta daya thansanga pa te po kha an han som vengya takna in pasal thalu lul ti taka thang vela chuan alo du I kho si lava an kal san tangot mayani lai orale lai ba te po in an khwa chunuam an ti lo ba ka lallaka an tlak tlum lo sot em awangin bung zung khwa chuan an pem ve ta daya kho khat pasal tha pani ron pem tamai chu bung zung kholal po alom ema ase chal talinin omni kham me vin ruai a che sak nge ani do chhum khwa ero chutia an pasal tha te an pem tak awang chuan an ral muang lo kher mai savunga po chuan a khwa le tuiten an pem zo san mai hlavin pem a khap ta mia maya lal phal na lava pem ruk tuma piang chu tha tur an ni ang ti in tlang aw tir hia lani kap ki mapo ro moi phubalak ngei tumin a in buat sai ngor hle maya achian pa thansanga kha omve se atiril ruhle ani nikhat chu bung zung pasal charam mutur te chu lal in kota chuan an ding ther fur maya pasal chalai orate kap ki mate po kha antel ve nge ani lal rivunga chuan ka pasal chale tlangwal hwai sen tak te u nangma ni awanga voin ni thlenga khwale tuine ya om thei kani a in huai sen zia te hi voi tam tak kalo mu in kalo sheve to china mishang le sa shang ma in tlan chhia tumpo kala she heklo ole tuna hian do chhum khorun turin in thok chuak don ani a pasal cha takin vache ula nu naw le tar chaklo te chunga chuan siam lek hau su ang cheu tin lalthi sen kai to phot chukut in thlak turani lawang
ka khwa le tuya ron pem lut du an omani chuan sal angaman lovin a hruain in ron hruai ho don ania vakalta ula ko chua in bo hla cham thom kan lo ngai chang reng ta nge ati a chuti chuan bung zung pasal tharam mu tur ho chu do chhum kholam panin an inzui ta do a nu naw hovin an thlir trai hloma lan le upa te po in le ka pui sanga tangin an ron thlir ve reng boka do chhum kho a po pasal tharam mu tur ho chu lal savunga chuan lo fui ve mek boka pasal thale tlangwal hwai sin heti za thi in oma keini ai tlem zok dai te chu hlau tur an om love vakalta ula bung zung khwa an ni shim chuan tu ma dim su ang cheu salatan in man thei ang chuman ula ralak sum po atam thei ang berron honin tum don nia a thei phei chuan an lalpa chopin in ron man don nia ti in alo cha ve mek boka ti chuan do chhum pasal tharwal te chu bung zung kholam panin an liam ve tangwa ngwa mai le bung zung pasal tha te le do chhum pasal tha te chu an ram in rina lai ram ri hmun an ti a chuan an in tok ta thut mai le atu lam ve tan po han in ral rin na hun a om lova chan hmun han siam na hun la a om hek lo ngam le ngam ta fam chu thu tha soina hun a om lova an ri phut ve ani ber ma ye silai han selek na man ani to lawa wangin chem le kol nam nen chuan anin tuk ta or mai le a khoi lam ve po an din hmun ain ang hle maya chan thazok an om lawa ni ber mai ma se pasal thane thazok na chu atop lama chuan bung zung ho chuan an nor tom tatial tial maya do chhum tlangwal beidong si poisak engma nei to lo chuan silai an chu le ta thut maya chu vele bung zung pasal tha ho po chuan an silai ken ang te chu ve in mun le hmuna an inside thor mai le mishing na tuar cheri rong le pasal tha ma ni ming chala lo aw lo te silai puak ri dur kara mishing nuk chat thom te chuan chulai ngo pui boruak chu alwa khatni kher mai do chhum pasal tharwal te chu atlom zo ka tangin bung zung ho ko ta chuan an in petange nge a an mel ma te silai le ral thuam nei ang chulak sakin an mi man te ero chu hmun khata an din khom tira mang china chuan do chhum pasal tha te hne na chuan in lalpa le in khon bol upamin su aswal wangin poisoi velo midangin an tor pha chul ta hi apoi le ani ami mal takin tu ma huat kan nei lo chewa tun ma te kha chuan khokhat ang hial a chian ni le thatni alo in pui ton chin kan ni in lalpa ro rel dan dik lo lu tu ka wangin kan lo in mel mak pha ani hi abul ber chu in khon bol upamin le afa pa kha anni tuna hian kan salman in lo ni ta a ma se kan lalpa in thumin changin tu ma hi sal kain kan kai ho don lo chewa nangma nin minzui ho du chuan in thu ani a in kholama in kir le du ani po in thu ve kani e in thian te ruang po hi in hlom theyang a han ti chara pasal tha mang china thu soi chuan do chhum tlangwal te ril ru chu a khoi kher mai an han soi ho nak nu in an kholama kirle phot an du thu an soya mang china po chuan a tha e in du angin in kholama chuan in kirle theyang in thian te lu po hi kan la lawang tun china chuan min do turin ron pen chuak to lo ola in lalpa le khon bol upa ten an tir lui chawani po in changrwal tlat ula engtin ma antingam lawang cheu in khwa po kan ron run don lawa ama ero chu min do tura in ron pen chuak le ani vai chuan hetiang ang em hi chuan in chunga za ngai na kan lan tir to lawang ati a do chhum tlangwal te po chuan in dawan she zia le an lalpa thu an hnial ngam lo wang ani thu te soin an khwa chu pem chu asan chak an tam ti po an soi ngala mang china chuan chuti ani chuan naktuk jing warjiana in khwa chu kan ron lu chu anga
kan lam changin ni ngai chuan in ina cheu puan dum in lo zar don nia do chhum khwa chwa san du tu te zong zong po lo shil ula kan kut pal in tor lo nan puan dum chu in lo zar nge nge don nia ati a do chhum tlangwal te po chuan mang chhina thu soi chu an thlop hle a ti chuan an chian ti ruang nia chuan an kholam panin an kir le ta nak nak hloma mang chhina chuan pasal thalai ora lam chu hoin in kholui be na hian telvei chak te chiamin karing lova tlangwal chen khatte nen hian hliam twar zong le ruang hi khwa in lo wa thlen mai do nem ni ati a lai ora po chuan ni ati a tlangwal chen khat nen chuan an chian te hliam na zwal deuh chu an buai puya hliam twar hola chuan zon an du thlat boxi lova ba ka ruang zon tur an nei bok nen a thei angin an in puikwal hloma ala bang mi zarwal zet zot chu pasal tha mang chhina hawin do chhum kholu chwa tur chuan an in buat sai ta hloma kap ki ma po khan ro moi phuba lak ngei tumin mang chhina hnung zui chu atum ru kher mai mang chhina chuan anaw ti ho hne na chuan ole hei ala ma viau maya do chhum khodaya ria bu kan swal don nia hetilai hi zong ari ma thang huam maya in mu theilo da ange ati a ti chuan do chhum khodaya ria buk swal tur chuan an in zui ta dia hloma mi za che tho silai keng de ufek an ni awangin an thla po amwang hle maya do chhum khwa chu bel chunga sa ang tluk hiala an da to hloma wangin an film khur ne phle to maya chu a mu in kap ki ma chuan mang chhina hne na chuan kan chian te hi an film khur hle lo zongin a che zo ka kan tang hlau da ange do chhum khwa a hian pasal charal sha tak tak an tamasin voina mi te kha chu an tok tar mai an ni hlom kha silai po an langa hle in karing kan film khur viau angai don ani ti in a han shila mang chhina po chuan anaw te ho chu film khur tur le thom dim taka om turina cha ta hloma ralveng turte in da in chen khatin zanria turte an lo buat sai boka mang chhina le kap ki ma ero kha chuan do chhum khwa chu ve en thli thlayan tuma silai po keng lovin ipte puya chempui akin han chuak ta a kap ki ma chuan ma shwain film khur takin do chhum khwa chu an hnai chet zela dai lama changa hel zelin than sanga te in lam kha po an tumani khwa thim chil to a an kho mu po atoi tuk to mai film khur tak chungin than sanga te in bul chu an thleng thei sha ma an han hoi vela do chhum khwa chu are hian lo re rui maya ko thlera te chuan mi ve wak mu tu reng an om lova in chung po athim chiap hloma alandan chuan do chhum khwa chu rau san nu a angber o me kap ki ma chu than sanga te na chuan han luta mang chhina po chuan a zui lut ve ngala thangvela chuan kap ki ma te mel a mu chuan mak ati hle a khai kima engein ron ti dona ti in alo chon wata kap ki ma chuan kapavel kan ron tlo zok chi ani atia thangvela chuan in khothar chu nuam boke mo chu le atia kap ki ma chuan kan lal pa fel khopa anuam khop mai ron pem ve dai ro u atia thangvela chuan ani khop mai ti ro lalan fel viau hi chuan khwa po anuam ani nga kan lal pa hi zongina zir lo ma kan la pem chwa san dia kang ti nia ma se I mu angin hei upalam te kan lo ni ve to a kan kum chiar po atam ve to na ro upat nulama khodanga pem zong chenle rual te ngai anadu don mai a han ti chuara mang chhina kha aron chong chuak ve a in khwa hi avare te tlok vele ngai te po chalo don lom le aron ti ve mai maya thang vela chuan nia kha kan pasal tha te ram mutur in ron hnot kir le ani oma bung zung pasal tha te nak tuk jing war chiana khwa hi ron runan tume antia nu naw ho chu
Hmun him lama anin saseng zota ni kha kan lalpa po athin na rim hmel khop mai ti in han changa kap ki ma chuan kapavel ngati nge I in saseng ve mai lo a han ti chuan thangvela chuan a ke ni ang tar kiring to chin te hi chu kan thi le dam omzia nei to hleinem mi ten pasal tha tia an lo soi ve thin kani a omlai thi ngot hi chu katum hleinem a han ti meu chuan mang china chuan chu pasal tha putar to tak chu ngai sang ti shat fashion hiana envong vonga kumlama upa in tar to viau ma se athin lunga huai sen na le pasal thani na chuan chete po in ala kiam san lo ni in alang kap ki ma po chuan han ti vak ngai na shelo hle maya engti kongjong ma in thang vel hiana in lum hi chwa sana tum lo top ni in alang zana lo rei don ta ka chuan kap ki ma te chu an local na lama bok chuan an kir le a an chwa don chuan thang vela te chu film khur tur le in chunga tom tlat turin a cha mol mol mai ani bung kwa na atop ta e